Bike pakhat chuin pakhat atanga meter zan hi lek a hla chuan a lo ding chata bike a chuang te churang taka chukin bike din na bul mai in chunga chuan an luta chuin chunga chuan tuma an lo omlo mase pakhat chuan phone mangin in nei tu nu ni om tak chu a khokla ani po churang tak chuan a ron hongal anin thasa ni ti hriat tak chuan anin kom chun zum ngala thingpui la ei turte in nei tu nu in apeka anti ti tuilai tak chuan chu pa chuan sirin chu a phor thuta shelhai takalo om mai chia chu man betin a chiu ngal reilote a chun mai chia chu ni ko shelawa om zuin mi pa chuan timatel haulovin a thatta ani in rokna anga alan theinan mi pa chuan in chunga thillu om zong zong chu a the ang chuan arut khomin in chu athurol pinen chuan an chu san tangal bok chu mai chian tha tak chu tunge ni anga tul thatu chu tunge ni ang chu tul thana chu engwanga thlenge ni reng reng le hemei chian thawang hian englok na nge hepa hian anayang he video hi a top thlengin lo ngai thala thil thlen dan dik tak le tu tenge ani te engang mihringe kan khovela hian chengti te chiang takin i thei don ani Gwalior hi Madhya Pradesh state ta kho pakhat ani a chu khuwa chun mitam tak chengin tuna a chanchin kan soitur puja te chung ko po chu khuwa cheng chu anni chung ko khasak pa ngai le zom tak anni a pa ber chu local pilot ni in Indian Railway a thoka puja le au naw dang te po le khathiam tak vek ni in eizona neu an nei bok sumle pailama chun an har sa ran lo hle puja chu tleirol ni in nulat aron re chau ve tan chu a mel chu thakher maya thenom khoveng tingai po chun a mel thatna chu mo in Bollywood hial po lo chil theidin mana ading ni in an mu hial ani kumso parit somba ko velek ani lai chuan railway lama apa thopui Ramesh nen chuan anin tonga vaikhat a hmuna tang chun Ramesh chuan adu in a chil hle a mel thatna chun a jial a lo chau ani ber mai chedang reng reng aril ruwa chuan anom theilova puja thatna chuan thildang ngei tu theilovin a siam ani mai ome puja po chon chuting taka amadua ngai ventu le ngai saktu chu zoi zoi in arel ru apeveti ang tila atopa phe chuan anin ngai zong ta hialani Ramesh si chung ko pa ngai takatanga halo char chuak ve bok ania chuba ka sarkar na thatak athok bok nen puja chung te po hian mak pa tan chuan an lo ei bik lo an chan chinan thian nu phe chuan nial na emo har satna eng ma an siam lova an panhirem ti na le du na nge chuan kumsang ni la som pali chuan nupa a anin siam ta ani anin nei hnu chun puja po chu Ramesh tin lama chuan monitorin nun bula tan chove ta a atira chun ain mangain anun po hlim hle an lai thlel bok nen annun chu nuamin an tan chun khovel chu avul mai baka aparin apar chuai ani ber ome masimishing ni na tik tak chu thuprang thai alo ni lo ani ange hunrei po online nei lo tia chuan pujami je thalo tak chu alo lang chuk tan ta a tunma Rameshan ala hriat ngai mi lo zia chu poza chuan alan chuatir ta fo mai athin chia in ho mai maya lung oilo na tur amuma tariu maya apasalla ka chuan dule mamo anga sotin aduang chu ti hlotlin zel chu atum tabok Ramesh ne na chun sumle pai thanem tak adil reng maya thomnaman tole changkang tak tak te chu apasalla ka chuan angian olo tamai chumai ni lovin thunu na hnuai om chu apei lova zalen na adu in pon suwa thilei chuate adu hun huna adu anga khosak te chu abai sei tlata ma se chu tiang mi zia chu Ramesh chu anniversary anun phung chu aina opposite lau ani mai puja in thomnaman to tak tak haka bazarna na sum tam tak man chu atlaklel lai le pon suwa zalen taka hun man adu thin lain Ramesh ero mi pa simple tak ani thunga anma mo chin leya abak jang chu khol ker du chi ani thung mishing mi sei nang lo tak ani wa chuan andu da lengei dan te chu ain kal ta fo maya chu chuan anin kara in hri thiam lo na thlenin anin mu thiam lo ta fo mai puja chuan thinrim le na tak takin a an khum fo thin Ramesh ro chuan anu pui thinrim ang thom chu ngoring chuan longai thlak sakin hrethiam turin afuin athlem thina mase puja chuan a hrethiam du tlat lo ni le zan than nei khat ta hlea anin mangai na le anu pani na chu zoi zoi in achat til ti chu Ramesh chuan hri in thei topin anin nei na chu hum him sham atum tat thung pujai
mi cheril ru lian le se hel tak khovel mi ve tak tan chuan Ramesh chu a tha tok ang lo ani ange nikhat chu poja chuan ril ru a siam felta a pasal chu hne na ta lak bo chu ani adu lova anei pe to lo ani chuan thataka than mai tur ani lain chutianga ti talo chuan ti hlum ngai du na lian tak chu anei ta tlat mai a pasal that tur chuan mi aroi ta hialani Ramesh chu mun le mun deu thowa silaya ka ani a masedam do in panpui ani nuwa vani thlak takin anun na chu achan lo hlau chimin hu chun police te chuan poja chu rin hel thuwa chuan manin an evidence zong zong in ama poja ilam a hoi veka wang chuan jela khung anita ani Ramesh chuan anu pui thil ti dan chu angai tu in aril ru ana hlaya a mangai nei chun chuan anun na hial lak sak adu mai chu a hre thiam lo hle bok mase nu pui a mangai em mani se atan chun pom le ngei na a lova pujai jela tan chung hian Ramesh chuan in thena le kha chu kota alo thelu ta ani jela huneng mo chana man nu chuan puja chu cholai lok tirani a mase pasal tha atum na case ero chu ala top lo akha tokin kota chuan a in lan reng chu ala tul tho chuti velai chun puja chuan mi papakhat kalian an ti chu atong le a ani po chu case tam tak ngai kota in lan fo tura in tiam kam na nena police ten jela tanga an chu tir tho ania kota in report tura an kal thinna lama in tongin anin mel riat chho nu chuan anin kop chhole ta ani mase kalian le puja te hi nam cast in anglo lutuk ani wa chuan an chung de chut in kop an rem te lo na samaya nupa nia chung ko din an tum vena po chu an chung te wa chuan a hlotling don lo ti chu an mani ngei po chuan an ria mase du zong in angle ril ru in ang tak an ni wa chuan chutianga wanga ta in then chu an tum hau lo roman na siamin an pania chenduna nupa ang mai khosak theina tur in chu an zonga chuta chon an du ang nge chuan an khosadun ta ani kalian chu Ramesh nen chuan a in anglo view maya anu pita chon eng pot ti hre anei lovin pujain amamo ole adu zong ang apiang chu aman to le to lo lam ngei tu lovin ati sak mai thin Ramesh hena po chon kalin pujai khes chu nukir le turin vaitam tak puisa in athlem thina atopa chun Ramesh po chun case chu a withdraw ta nge ani bichen khat soidan chun puja le kalian te hi arukin tempola anin nei ni in an soibok chutianga nupa anga anom reng chung po chuan puja chu kalian chung ta chun an pom thei chun don lo awang chuan anin lama po chun kal chung lovin chutiang chun kumruk lai mai apartment chu lu ho in an khosa a dudu nei theya om chu puja chu nu mati in anun chu fam kim hlia hlia chuan a hremana masavan doi thak takin ni khat chu kalian chun to chul tokin anun na achan ta hlo mai tuna chut puja chu amal le ta achung te hna tang chun ata rang to a tuna abil pa pasalang mai alo ompui to chu achan le ta si lungai na chuan tlak bokin harsat na chuan atum chan le ta engma thok lo le pasal te tho chu saringa hau tak tak khosamai ani wan chuan ama chuan sum engma nei heklo mani khosak chu atan thil thei ani lova tu emo abel mai chu angai ta ani pantur danga hriat chuan lo wan chuan puja chuan a unaw nu kamla chu apan ta topa nei engma nei lova kutbenga a unaw nu chu pan ani wan chuan puja po chuan hre omati hle sumle pai chu engti zong poin amamo ema tho chu dan kung ero atan chuan awang na samai si voitam mai ngei tua atopa chu ngei tu chuakin du thlan tur dang chung heklo kaliana chung te chu abe pop tange nge a dananga anin nei na document chu engma nei lo ma se tempola in nei ani thu chu soin kaliana chung te chuan chu thu an thiat vele chuan rang takin kaliana pa ajele kaliana u santos te chu puja motur chuan golier chu anon panta ani anfa panupui ani angin pujan hena chuan enkol antiama amamo ang zong zong chu pekpo antiam bok masa in tiam kam na ero pakhat an nei thung puja chu kalian ate ina chuan a khosave tur aniang puja po chuan pantur dang a hriat chuan lo awang chuan kalian ate ina chengve tur chuan a jele santos te chu azui hove ta ani puja ite in kalian ate in an vathlen chuan santos an puile afanu baka bechafing le alo tak mai afapa thina po chu accident pa ngai ni ngai thei tlat lo tu kalian anu sosil te chu lo omin ani chun lo dong song thale ti chun puja po chu chuina chun chengve tanin
Santos anu pui Rangini nen chuan in chung khur chu an enkol dun ta a an mo phone chin te chu in semin chutiang chuan puja po chuan hun amang ta thin ani chutinga hun engemaw chen anom hnu chuan puja chuan zirna chunzom adu thu chu apasal chungte bola chuan a soile tamau mai mase pasal chungte po chuan seisel ran lovin BA admission chu anti sak ve mai boka chutinga chun kumni chung chu bachelor chu azir ve ran rana mase covid awang chuan azirna chu a chunzom theitalo ani khovel hun sang sanga chengte covid-19 minti boy lai khan anni chu po chu an bang bik lo covid awanga na thok theilowa kanom thup lai chuan an chung ko wa chuan thil du omlo tak a thleng chho tana chu ero tu ma chuan an shalo ni in alang maktak main puja chuan nawa pai ni ti chu an thra chuka atira chuan tu fange ni ang ti hanrin mai ngai na po chu an thra thiam lo le puja chu arai sham tel tela nawa hanchin ta ka chuan zep thei ni ta heklo thudik chu alo lang chokta chuno te pa chu tu dang ni lovin apasal kaliana u Rangini pasal Santos ngai chu alo ni tlat mai apasal le puja chu arukin anlawin ngai zong rengani ti Rangini na riat chuan engkim alo tlai zo to arel ruana in athin rim hle maya apasal le puja chu chu chalin an khum ta phiar mai mase Santos chuan tongkam khat mai in achang lo chuan hein an society te seidan tur po ngai poi molovin puja chu nu pi tan chuan anei tammi mai le chu za chu Rangini tan chuan an na hleang in khata a chen pui anaw nu pi la ka ngai chuan apasal chuan uire chanin akal chan ania apasal chung tela chuan a thlawang hau zongin tongkam khat po an chak chuk du der silo han chu san don se afanu ma khu chu a thlirin angai ngam buk silo nen ril runa tak chung chuan afanu wang liu liavin chuina chuan a chen chunzom vetari ani andan ngain puja le Rangini te chuan in chung chu len kol dun thoma se anin kara chuan khilian tak awam to a tuna chuan thunei tu jok din mun chu a in thlak thleng talok angmain Rangini chuan ngai sakle du sak emo ngai poimo po alo talo le a chuti line puja ero chu adu ang anga khosain adu aping chu Santos chuan a hla ngai lo an chu ko boro po chu a chetoin zan tha an nei khat ta le a thenam khoweng ta ti tuiber po chu ani chhota thui reng ani chuti lai chun puja chuan kaliana te chung koram nga zi chu hria in kaliana pa ajay chu ave thlem le ta a an chung ko boina chu ama awang ani thu chu lungkoi thei ang bera soin kaliana ram chan pul chu kein en kolnan min pe ola in hi ka chu san mai nge ti in ram chu petorin alo norvengar ngara mase ajay chun alo rem ti bi khaulo lela ma Rangini po chuan Santos anu susil hena anin nei thum chomatana alo pek tot le reuta chu diletin in chu santur chuan alo in bo se ve mek bok mase susil po chuan alo pe phalbik chuang lo chuti chung chuan a fanu chu hroi chuan Rangini chuan in chu a chu san ta thawa Santos chuan tongkam khat poin adang ai lova ko ho tumna po anei lo puja nei to a atan chuan Rangini chuan hlutna anei to lo ani ajay ro chuan chuti Rangini in na chu san mai chu thati lovin ko ho le ngei tum chuan ava umzuya Rangini ero chuan ho atum tolo thu chuan alo chang ve mak thung voitam ajay chuan kovin athlema masa Rangini chuan tan chan pakhat anei ve tatlat anram zau takatanga apasal Santos chan pul chu aminga da ani lo chuan a ho tolo tur thu chuan alo chang mau mai Rangini una pa po chuan lo tui ni vein mualphu taka an farnu an siama wang chuan engematal an pek ngei atul thule an peloni chuan an tortur thu chuan alo vau ve bok ajay chu amang angin rilruha tak chung chuan ama in lama chuan alet le ta ani inavatlen chuan rilru chu aboi tak zeta thil tam tak angai to chuan amonu te pani thil phut chu ti hlotlin sak mai chu thaberin a thata a mase susil chuan pujan hena rampek chu arem ti ta ha ulo mai atira kan soituangin afapathi na chu road accident pa ngai ni in a theilowa puja khosak dan le ram chungchang anga evenjia ngai to in afapathi na chuan puja chut in rolna anain aring rutlata anram in chikhat po chu puja kota chun alu lo tur thu chu asoi chok ta hialani chutatang chun puja le social te chu ponlang tak poin anin muthiam lo tanta a borok tha chu an nei ngai talo social chun puja chu angai theilo em ema
chuti lain puja po chuan Susil chu aram nei na dal tu nia hriain dabo dan kong alo ngei tu ve mek bok chuta u naw nu kamla chu aril ruwa chuan lo langin sumle pailama har sat lai tak alo ni bok nen chu churem chang ala a apuyani phot chuan aram anei vele ashal anga ashal na sum chu in sempui turin athlem ta maktak main kamla po chuan u naw nu rem rut na chu lo pom ve mi main an mani pui tur chuan kamlai bil pa anil chu bia in Susil tha dan tur le ahun tur te chu an rel ho ta a an ni ruat alo thlen huna chuan puja chuan achung te ho zong zong chu tir chuakin ama po chu achuak tel ve anga ama chawa Susil omlai chuan an that don ani ti chuan an hun ruat juni som paruk chu alo thling ta a an ru manang chi chuan puja chu kamla ina chuan huning mo chen omri tur chuan akal ta a chulai hmuna eng mo chen om hnu chuan apasalapa ajay chu phone bi in atunu birthday ani anga alom na local ve tur chuan abi a ajay po chu lom tak chuan local ve bok atuk chu juni somni le pathum ani to a chumini chu ajay hole ni tur chu ani mase poja chu na pasalapa chu ho phal lovin lom veri tur chuan achela santosa po local ve don thule thilpai mo tak sei ho angai thu chu soin ngai no be tak chuan omri tur chuan athlem thule ta Santos po chu chumini chuan puja mutur chuan alo kal ngeya pujai te na an be sele roman lok ang chi chuan Susil chi chu ina chuan om ta ani Santos an kamlai te in alo thlen chi chuan anil le kamla po chuan an thin pa dam do in om chu tlon ngai thu chu chuan lama siamin man mo tak chuan in chu an chu asan ve ngala man mo tak bokin Santos te in chu an pan tak ngala ni an che sa le roman lok ani wa chuan Santos te ina chuan Susil bak chu anom don lo ti hrin an rom hon na po chu a hlotling ngei tura chuan an ngaya an phur to hle Santos te in bul meter zan hi a hla chuan an bike chu hungin ke chuan in lam chu an panta a in chung an lu chuan tuma an lo om lo atira chuan an han ham hai do na a in ngei tu har le thuin Susil chu a om na atanga lo ho tur chuan an phone le te jok ani Susil po chuan kamla te chu a hriat sa tho an ni wa chuan in chunga chuan lutura somin thingpui le ele in tur te chu alo pe a enge mo soin an ti luma an ti kal thata view mo tia chuan anil chuan Susil chu aman bet ta thut mai Susil chuan makti le ham hai taka ayan lai chuan anil chuan sirin sa dam doi thun sa chu phar chuakin Susil chu achiu ta mi mai le Susil chuan makati in aham hai le a thom han so mai na chang po a thalo Adam doi chuan naron thuk ngalin reilote a chuan ni koshalovin atu da der mai le anil de chuan an ti tur chu ti zung zungin Susil chu dimna tel mi lo chuan an ti hlum ta a chumi hnu chuan in rokna anga mi ten an ngai theina tur chuan an thil lu zong zong chu lak sakin rang takin in chu an su san le ta ani chumi ni tlai chuan a jay po chu alo ho ve ta a anin pon lama tanga alowin kalbam mai a hmu chuan anupi chu mundanga achok lok ni in angai hmana mase tuk vera tanga an bi chuan angai a thata hau lo an thil hlu da na bom te chu lowin hongin engenge mo chu alo tla dar noi mai ti amu chuan rang takin ina chuan atlan lu ta a anu pui Susil nun na nei to hau lo ani ti hriat taka chuata lo mu ba mai mu chuan a hlau thongin chan pui tu zong chuan a auto chiam mai thenum khoweng te po chu lo pung khomin an thil mu chuan a bara khei tak zat hlom ani Police te po chu lo thleng halin tul thana mun chu uluk tak chuan an enfi angala chokalama serin ruak le thingpui ina no ruak an mu chuan tul that tu chu an chung ko lam hlai emo chung ko chen emo chu ani ang ti chu an ring thim hal maya meichia Peter le ngalin amel hriat ngai hau lo chu ina ko lutin thingpui hiala in pui lawang ti chu police te ngai dan ani chuti mek lain thenom than khatte chuan meiche pakhat le mi pa pakhat te ina an lut lai an mu thu chu police te an lo hril ve chi abok amalamin Santos anu pui masa jok rangini nu tapa chuan alo vo to awang chuan chungmi te pahnih chu rangini te unaw ninge in ajay chuan angaya police ne na po chuan a thlen ta hial ani mase police ten an man ma chuan rangini te chu police station nge ya chuan an mani thuwa lokalin tual thana thlen laya hundanga anom thule anin rol lo thu chu an lo sei ta si police ten thutam tak an zo nu po chuan rangini te chu anin rol no om reng reng an mu tak lawa chuan an ni chu poi khoi tu an ni lo ti chu police te thutluk na ani ta ani
thilom theile ni theitur omzong zong chu police te chuan an zong khoma a pasalanu ngai ro taka tha ani lai powa puja chu alo ho ve mi lo wang chuan mak anti deuh te tlat mai film kur thuwa chian ngai tula an theta wang chuan puja hun kal to chu an chui ki le ta a tun malamarin hel om thil eng emowa puja chu alui nam hloi ve ni ti an theta ka chuan zona zo nge tulanga in an custody lama chuan police te chuan an hroita ani hei chefing pakar le huai sar ti taka police ten thu an han zo chi ti chuan a treu hlarmaya a fanu pian chamlum nalama a omlai ani thule a basala pa ngai po chu anom thu chu soin tul thana chuan engtin nge ke nam hnoi thayang tin a tong khar mai a thil soi then khat chu adik ve mi wawang chuan a tan fung chu tha ati hlar view mai bok ma se ha tong kam le hoi her vela tang chuan police te chu an ngai a thalo zul ta sau mai puja phone record chu an check sak ta hiala chutan thil mu chu chuan engkim a hril ching ta ani kamla le anila chu a pasalanu susil tha chung changa abik na record chu police te chuan an mu chuak ching hle police chuan kamla le anil te po chu an man ta thuaya a mai chile rilu doi jok tura ngai kamla chu an khalfalta atira chun kamla po chu atang sa hle maya mase police te chun rin hlenna tur thil serious tak an nei to wang chuan in pontir ngai chu an tumru hle zona sang zotin evidence an nei te an phot chu khumta ka chuan kamla chu atang zo talo asuma mo na chu horam changa la a puja in athlem dan zong chu a soi chuk ta ani kamlai a in ponta ka chuan puja po chuan zeplen the ani don lo ti chu ria in ator ang tur chuan police ma chuan in puang ve ta bok aduam na le aphak ba ka akhosak san lot na chuan ama mai ba ka alai zonu nun thleng chuan ati cheta vak ani anil kamla le puja te chu ko chun thim lo chan tirin tul tha wanga hadam chung tang torin tuna chuan jail bang an zut ma kani